North East Olympic Games a tel Mizo infiammi ten Silchar atangin an hawna tur an inngaihtuah chawp a, vawiinah ropui takin khaw hrang hrangah volleyball champion team an lo hmuak. Kha mi chin te kha lak chhuanin a rawn viral ta viau mai a, chu chu Zoram Politics Group One ah hian Facebook lamah tiang hian post an rawn siam a, ka tih reng kha maw, tete hmar hi yma leh KTP velah pawh platform vel bawrah nanana chuan active tak mi tha a ni a, a taka thawhna lamah erawh mi durawm ve tak a nia. A tawng thei em em a ni ringawt, naktukah an insawifiahna mawi zet kan en ang, tiin post a rawn siam a. Politics lampang rawn sawi kai ka tum lova, amaherawh chu post dik tawk a ni nge ni lo tih kha kan en ho chho dawn a ni. Han ngaihthlak mai chuan a fel hlelin a dik tawk lo tih chu a hriat mai a, a thinrim thlak hial awm e. Amaherawh chu thu dik tawk lo a nihna a lang chhuak nghal a. Hetiang hian post siam a ni a, a rawn post tu erawh a hming tarlan a ni ta lova. Inchhiar teh ang. Thu dik tawk lo a nih hi. CDM leh Deputy CDM ten Manager leh Coach te ko khawmin an haw duh dan an zawt thlap. Silchar atanga mahni motor a haw duh, bus a haw duh te, Dimapur atanga flight a haw duh te leh mahni in kan lo inngaihtuah mai ang ti te leh ngaihtuah sak ngai te ngaihtuah vek an ni e. An ni entitlement fare pek an ni vek. A ngaihtuah ngaite ngaihtuah sak a ni bawk. Kan electronic media lian LPS hian thu a dawng dik lo a nih hmel. Sports hi chu politicize lo hram ni se ka va duh em? tiin a rawn comment a. Ni e, Mizoram sorkar hian a ngaihtuah sak ngei a rinawm a, a ngaihtuah vanga dam tak leh tluang tak rawn thleng thei pawh an ni ngei ang. Hetiang hian comment pakhat a rawn lut a, khi a PP ah khian ball, volleyball a keng lai lem a lang a, volleyball ngaina tak a ni tih chu a hriat mai a, a rawn a rawn comment dan hi inchhiar teh ang. Mak tiin tam hle mai, a mak vak lem lo, Mizoram team feh chhuak te haw lam senso tur hi chu team manager ten an kawl sa vek tlangpui, haw hun timing a zirin a team hruaitu ten hawna tur transportation chu an ngaihtuah mai. Players ten engmah kan ngaihtuah a ngai lem lo. Chung chu thil kal dan phung pangai a ni a, a lei la zawnga news a puan tura buatsaih hi a tul ber lem lo ve, tiin a rawn comment a. A then chuan a va mak ve in ngaihtuah chawp han ngaih chu mai chu tiin an rawn comment a. Hnuaiah pawhin information a fuh tawk lo a maw ni le tih te pawn comment te pawn awm tho a ni. A rawn sawi danah khian ni e. Manager te hian an call sa vek lo a nih pawhin an haw dawnah hi chuan an call ngei ngei ang, an kutah a awm ngei ngei ang tih kha a rinawm a. Tin, Sport Minister in nang chumi motor ah, chumi motor ah tih khan a rawn tih kher kha a rinawm lo a ni. A politics zawnga kai luh phet ka tum hran lova, chutih rual chuan Sport Minister han dem viau na tur hi a awm hranin ka hre lo a ni. A lo hmuahna chungchangah hian MVA hruaitu thenkhat te hian Vairengte an lo zuk hmuak a, tin Vairengte volleyball tui mi thenkhat ten an lo hmuak a, tin Bill khawthlir lamah lo hmuah an ni leh a, Kolosip in an lo hmuah bawk a, tin Kawnpuiah hmuah a ni bawk a. Chutih karah chuan MVA hian Aizawl khawchhungah emaw, Leitan velah emaw tal te hian a hmuahna hun programme kha lo buatsaih ta ang se la, Chu chuan volleyball kan player te kan pasal tha te a chawi mawi zual ngei dawn. Amaherawh chu chutiang programme tak chu a awm lova, Aizawl tlapah erawh zanin khan hun hmanpui a ni a. A hmuahna hun programme pangai lian tham zawk te han nei thei ila a duhawm hle mai. MVA kan hruaitu te ruahmanna in a lawmna ropui zawk te pawh kan neih la beisei phawt teh ang. Hei hi Thenzawl eng veng nge kha hei hi veng veng a ni lo mama e eng veng eng veng nge kha hei hi e veng thlang Thenzawl veng thlang an nia hei. Sun vawiin hi Sunday tlai a nia hei tian inkhawm banah naupang ho hei volleyball an beng a hei tian lai tin an beng a an fak awm khawp mai volleyball an tui a ni. An net te hi khu a tha vak tawh lo a net te an ball te khu khu ti chung hianin an tui chilh a an la beng ve hram hram an fak awm khawp mai he lamah hian hei challenge challenge te pawh an la awm zel a he lamah te hian an mahni tawkah nuam an ti ve khawp mai hei tlai tin te hian beng tin beng tham an awm a. An mahni a ball leh net te chu thu hran ni se a nuam an tihna ringawt pawh kha hlut awm a ni. Laiden chhena Mizoram ina volleyball ah par a chhuan mek laia hetiang ball leh net an nei erawh hi chu ngaihtuah pui tham chuan tling ve hrim hrim a ni. Pu te lam Pu te lam chet a hun e. Hei Thenzawl Thenzawl vacha dil veng he lamah pawh an lo la inkhel laih laih mai Thenzawl tih takah zawl rem tak tak chu tam khawp mai ah upgrade tlak zel a ni grass phah ringawt ai chuan upgrade tlak a ni.